le thian du tak teu zanin hian zo fa ti rom chuak la jing ka du em mai keimani kho chuak re kho chuak Rodingliana Hla Khawpui Mawi ti hi thir na kan lo nei lokanga Rodingliana hi re kho chuak ania income chak income thlang mai kan ni wangin kan in hre chiang hle maya ti chuan no pangte kan ni lai ponna sataka an thian hawa zai thin an nia musician a thian te kapanga ka te pazar te ubiak tluanga puchuanama an tiang chi te an ni hloma ti chuan tuna po then te chun ladam nuala thenero chumual te pon lo liam to chuan khati hun lai khan kanau pan hun lai khan anin hnuaya te khan nasatakin an zai thina an musical instrument nei ang tenen khan nasatakin an bei ve thina ni an instrument nei te kha changkang lawa hei tiang guitar te hi than vong thingzang thadeu kha anan tuk chopa tin acoustic guitar ang chi te po than vong thing te khan tuk chop ania chon helaya fretboard te hian ngeni mei hle kan tiang chi deu ngeni them tlengan man chiang te po khan han mang chop nok vel thina tiang line music khoi khate khan le mema sound system an nei thalowa effect te po an nei thalo chu tiang chu nia chuan Rodingliana kha zai thiam ania ma la pho thiam lo ni boka re khwa te chuan kan ro lu ani kan tia kan chuang mema tin Pungurliana sai lo tu ma zai thiam lar lu tuk mai re kalal thakal zel atang lo piang kha pu lal luaya ma laya lal manga re kalal te kha zai mi la phua mi nia khami thakal zel atang lo piang chuak ania Pungurliana sai lo te hi lare mema darbi ane mi ti te bei seina ti te odi boite ti te alar puya odi boite ti te somfang mun moi ti te Rodingliana po ani bok ani chung hong no ya chon ke ni po kan seiliana kan thiam me ma thiam lo ma zai lam te chu kan tui kho mai re kho chua khi zai mi lo kan wang khop maya akan pui chelmal soman ati ma thlon lovin re kho chuak reng reng chu no pangte lo tlangwal ek to chu guitar han peila an per thiam vek ati te po kha lo nia zai mi kan nia tin khohar in ate mithil inate nasataka zai thin kan nia zai lam kan ware emak zai po kan thiam kan in ti ani chuan ngeni khohar inate hian tunma chuan khuang ni kan vo ve ngai lo ba khuang khat thi khuang vok thiam lut tuk mai hian khuang khat thi atuk bau mai anon hun te she ema atiang hun lai te kha thin lungin angai to re khwa aya zai thiam hi an tlem mange tin ka ngai to fo thri na ni chung te chu in chuang takin kan soi ni ta sela chuan in Rodingliana hi tun main leng zem latam takapua chu kan chei tong khan odi boite ti hlate rosbar yang te ti hlate lara zai milung leng ti hlate pe chu ram le nam hla zo fa te literature le kan tradition hum hal na konga nam ro lu ting tak meu ani ti chuanin latam tak ania all india radio artist ania radio te khan lare mem thina tin album te siama auto recording in tun ma khan zai mi lungleng ti album khan rem saka lunglen thla khop mai la tha tam tak ada ma phua deu vek ani hloma chuanin hunakal zela lo piang thara pathian fakna la ron phua le ta trewa gospel la phua zinga hian mi zo la ro tling la lutak mai seol nat na ti la laril tak mai te mangai na chan chin ti la te tlan namak tlan na lu ti la te
kan ria a chung te chu PR van la ruati te po khanan lo saka tu ma khana lar thei le mai thri na ni tina ma ina sa boka tin Rodingliana hi huna kalzel Pentecost ka ushan te tan phei chuan zaimi lut tak mai ania voin thlengin a hla hi kan lein trom lui mai ani chuanin KHAWPUI ni khuaten bas bang ben hla kan ti maya ram kan chuane ti hla te KHAWPUI mawi local le don ti hla te le leipi alam ram ti te eng thol na ram la hi anei thale mai tun nu hian hei tuna chon kum samruk le som sarin kar vela then ve to anga tun nu ate han hla la nei zo zawa ka ngai Zion ti te ro rel na ni ti te po la thatak tak ani chung zinga chuan la thaem em nia ka hriat KHAWPUI mawi ti hlai kan thlur binganga ama mai ba ka puar lal biak sang mi zo zai mi te zinga zai thiam ka ti tak mai na sa sanal khop mai hela hi kabula soidan chuan rum khat chu riek biala pastor ro tluangan min bial lai ni mai theya KHAWPUI hi kein kan kaldum thina tun lai anga motorakal plan hole suo hi ni velava kein kan inak chua ka tikhan kan kala kal tur te hi kan trong traya kan wathen na tura te po kan kholu dona te kan trong traya ti chuan ko KHAWPUI limom tak mai kanan mang liama lungleng takin kanin thla liam le a then na in then na ram khovela kan la chen mi awawangin in then lo thei ani si lova heng in then na khovel te hi Rodingliana khan loning vele thina atuar na thin te poniang chuan lalram trul wanga ka KHAWPUI zong te kha then nan hun bi ka chiar to long ti la te polo pu hialani i chuanin chumi KHAWPUI truma KHAWPUI ho lungle takan ho chuan kal duwa kang hun le lungphun in kar bor vela kean kal dam lai hian ama saidanin tia ka kal hi hei makdeu chu chau tong khong chuan kal chung hian amut thluk theinia khuar te han dai la kan har le zok maya khatiang kha thei mana ka paten en chakai kan chit tho ka chau lu tukhi kal chungin ka mutlu tho ka chiang khom mai chu tiang deuh chuan tia an kal lai kha a chau lam ni lovin a lung leng tin pathian tharau hian aron pol thina hla phua mu ta chen tir don tak tak chuan ama hi biak tla ka ni vak thin lo fo ani chu tiang stage chuan a cheng dei thina chuanin an kal lai khan tia ka kalpui te po hi ka mureng ati an kal dum ti ka rian ti te po ka riam ma sen soi ka shelo khovela hian kalo om lo dei maya ti chuan khi ta aram ngai lai KHAWPUI mawi a khian alo han cheng ani asuang to na ngai to na khovela kha ti chuanin mita mu lo beram no mel en vel ram mawi an ti te hi mitina an mu lo ani mase suang to na khovela han fan si ania chuan rangka chak tual laya leng te khan khovel ram reng ngai lova beram no liam nu an fak te kha han mo niang chung rama chuan han chenga ti chuan lungphun an thlen don nai hian ka har zok mai ni hian ka ria ti ani chuta chuan an kal lai chuan he la hi a thin lung hian a lo duang fel dim diam to hi lo nia ama phei chuan zel angin ka om ni berin ka ria ti ten a soya hei hi tharau taka phuania lunglen thla khop mai rum khat chu night ba sa kan chuan vu lai hian tun ma deuh khan ba sa hian an play ya karum na thale ra tang hian ram lo la lang tur lam ka thira o ka nga khlel KHAWPUI mawi ka chen ve hun tu kadam lai ni te tla khunin beram no liam nu kha fakin ti dang lam van nun khichangin hne na la ka sang ti te chu zan thleng nuaya night ba sa kanan chuang vu ne na in rem kher maya ni he khovela kan hreom na le kan lungai na te hi kan lakal san dona
he kan lei taksa ongrop na thei chaklo thei lungai thei torna tam tak chip chuan thin hi nakina chuan kan dam lai ni te tla khuna beram no liam nu kha fakin ti dang lam van nun khi changin ne na la kan sadon ani dai te hian lunga ti leng thin ani karum na thale rang hian ram lo la lang tur lam ka thira han ti te elai hi chu ka feel pha ni I kalunga ti leng em maya ina thuk in for hinal em boka chu chu jani na hian sai fe kan sadon ani kalunga ti leng riau maya khawpui mawi ti la hi Mârina